poi pasal tha te in suat na pasal tha chalna ka ziak tu muan te a khiang te bung thum na bung masalama khan chalna ka le falam lal fanu ngun dong ite kha tlan dunin tiang khan boi tlung lal hring luma khuwa an lu tani kha anu loka chalna ka pa te po kha an lal ni thin kep chara khan chalna kan ngun dong ya tlan puya wanga no chuakin an ron zom vele tabok tin he khuan thlen nuwa khan aine pasal tharo ma ngale anau te khuwa a an ron in luling tur kha chalna ka khan lo tuk zalin ro ma nga a khoi sil nuwa anau te kha an kholama atir howa an lal te nge ron kal turin atiani kha enge thleng zel don in ngai thatiang nithum marale nuwa chuan chalna ka te in tur chu lian fakhan mai hian lal hovin nan sa a lal in ai point ate che hau lo mai churit taka lal du sakna an handong chu khomi puite chuan atira an hret hiam vak lova ma se lalin mi puite ko khoma chalna ka pa ne na an tun ma chan china han soi zet chu ngai no man tin ngai sa na mit meng nen kutan beng lua mayani mi puite hatin tir nuwa chuan ro relin apasal tha te po an kim veka chalna ka te thian ho po kim vekin chuta lal hring luma chuan heile leido kan la tange nge ya chalna ka du danangin aine lal chu kan lo ngak donani atia pasal thatlang chana chuan nun na em kan chat hleinem lalpa leido la tur em chuan ril ru siam felri lovila aine lal kan ngen na anga an lo lan ma lo chu muangin tual ileng za photang u atia lal po chuan niro se tuna chuan in kianga mai nilo khoi muna po chalna ka hi atel ve zel to anga ramchina belnan in ruai fo turani chalna ka hianeng tiang chia ma han lak chi nge niang han soite se atia ani chuan malak dan vakawang hle ome aine lal hi niruk chunga aron lan lo chuan an kholam kan panang kan khuwa boi tlung khuwa hi sapuile rala ka kan hum zo ngei turani atil tamjok mani sela arum thai masa tuwa kan tran nge yangai atia athu soi chu dik an titlang kher mai ti chuan ni ruk haliama tlai kha chu aine lal le apasal tha torot zet ho chuan lal tua lam an ron pan dinga tuala tlerol hovinan soma wanga lo in koi ba mek ngun dongi aine lalina han mu chuan akalai chu atop chat amel thakher mai atia pan nain tlangwal ho chuan kong an lo kian sap ngun dongi ero chuan en lovin ama lai tatu tui khirual pani de chu hril ru in anti dan tur vel chu han soya chuta aine lal chuan nula tungei mingle a han tia ani polo hoi chuakin aine lal palian ze chu uluk le chiang takamel chungin kema emni min biak atia nie tungei ming ni le tia hanzo le ta ka chuan thata kinalo chang ve maya lal chuan ke hi aine lal no khana kani e ka khuwa lo zin la darbu ka lo peang che idu du mindil thei bokang atia ngundongi chuan ani chuan tuna hian ka du ka dil thei che angem atia midang ho chuan lo en thap an soita che ati ta ka chuan ngundongi chuan kan lal khuale tuya cheng te hian muan na kan duwa lim taka tual len hi kan du ani kan tan nok sakai omlo chuan chu tluka thilpek ro puidanga om chuang lowang atia aine lal chuan makati kher mai chu zong katiam theilowang che atia ani chuan engdang ma du ka nei love ti in apasal ama lo en kiau tu chalna kalam chu apana ngundongi chuan aine lal ro pui takin min pek tiam ai lu le kanun na chu ani hi ani tin hei ka khuwa kan lunga na tura ni bok atia atong thom thria tlangwal ho chuan kutan lo beng dar mai ti chuan lal in lampan dingin lal in chuan handai lu chuan aine lal le apasal tha te chuan mong an han hunga tlangau pa kut khur dar chu chalna ka paina han mu chuan chek tlakin chuta aine lal chuan ko kal kani voi khatna
kadam chungin kavong reng bokang atia zu chu alem ri khul mai boy tlung lal ring lu ma chuan van nuai leng chi peng u nau te nek sora ka om reng hi ka kham ta hle mai ke point kadam chungin kadem to ang che atia lal in chung bo ruak chu atang ta at mai le ai ne pasal tha huai sen le chak tak lung ira aming ringot po no pang them lung ngoi na na an man thin chuan tunge kalom pa lo khoi sil ong tu te hi atia boy tlung lal chuan mi pakhat ti atan chuan ro pui tingot lo mo atia tlung ira chu thin rim kher mai ai ne lal chuan lal ringlum engwa min ko kal ngei ni atia boy tlung lal ringlum a chuan ka pasal thaina ko che ni kha atia animo chutia ma chu ka mudu e antia tlangau pa chu achua ka alo le nuwa ka ko kallania kaina aine lal chuan min ron muro se ati chewani aron ti khur daran dara aine lal no khana chu arum hut mai a pasal tha tlung ira chuan che heu min van ngam sal vele ke man kan muange ti in na ding chuaka ma se an lal chuan lo khap bet vat chuti pa chuan chuti chu ka mu hlei lovange ati hluka chalna ka pa chuan ani chuan thain seng thlon don zuk nia alo tia lal chuan chiang taka enin chalna ka pa chuan thip zet in alo mel khai bok chuta tu phiang sen nge ani a tia han zo tin boy tlung lal ring lu ma chuan itlang wal pani te the phar tu chu ro pui takani ma se nun na em khan chan lova angil nei ngot zo ka sin tin nang nena buai na hi kan du lova ama ang mai kha chuan min en thei to lovang kan dang lam to ani atia aine lal chuan chuti mo enge thleng don kan thriang chu i pasal thako kal theilo chu eng ang fakawa chakle huai sen nge ani kan fia du ani atia lal ring lu ma chuan ani anu zuk pan tamai ula zuk fia ro alo ti ve tlat chuti lai chuan lal kai train ron ri in tlangwal pian thiam tak hi aron langa chalna ka haron lutin aine lal ro pui chu ka som kalpok alo in bei seilova min mudu de vem ni aron tia anunga thian ten an ron zui lut bok mong an han hunga chuta chalna ka chuan aine lal ro pui hne na ti hian thu kan soyenge mani chipeng te nek chen hian kong ro a chulova mani ram walchina hian i lung oi tlangang u chuta in lung oi lovani chuan kula engtin nge ni kha atia kula chuan an khuwa kan halanga saltam tak kan kai hoang alo ti zawa aine pasal tha tlung ira chuan in thei phot chuan le tuna la po alo tia hausa ta chuan hi sen chua chu ichak via vemni tin pasal tha tlung ira chu alo mel khai mai aine lal chuan ringlum khoi kholal tuitlan nge an ni heng ho hi tia han zo tin lal ringlum a chuan ka khuwa le tuite an ni e chuta chuani buai ru de vemni atia ka buai ozong lo ma se min van ngam sal ta vele atia chalna ka chuan lau na pian pui lo fa te kan ni kolkil thleng rok point kan lei do ni indu chuan in thu ni ro se kan ron pan ze lang cheu khai pasal thalak tlak lo zet kha adam thato em atia chu thu chuan aine pasal tha ho chu ati sajak mai le tlung ira chuan aphuba chu kalamolang nangma hi ni mo atia chalna ka chuan ni e keima chalna ka nge hian kalo tok na dewani yang mo idu ve mai rang pa anti zet chu tlung ira aron ding chuaka chuta palian le tharuinga thuak ain ti rolang ang anti thin chewa chu ron ding chuakin tlung ira chu angonga rekin azak nuaya alu chu phum sakin akut veilamin availo funa man saka falu hlo thakin itil mu hi tham ke sak idu em atia hausa tale kola chuan po then tuminan lo chai lai aine pasal tha te point chewa chu an lo pot ve mek bok ma sel atha du der lo tlung ira chu ameng pual ru to mai achil thil afar duwa mai le ngal
ai ne lal chuan du tok ro atia ma sela la tha du chuang lo chalna kana e chewa atoke aron ti ta ka chuan a thla ve ta ram chawani lung ina chu vial ngal ngoi maya a thian te chuan an buai pui ngal lai ai ne lal chuan thapui tho zong in mo ilal in chunga ngei chet in tho lo ngai tak ro atia chalna ka chuan khale chen lau lopin an lo nung ve ram rama an chungain chet tho dan tlang kam tangin kan lo ria ti chuan kan lali kan ron bel ta ani thate te biak ma sak che kan tum lain ti khani pasal thain ka om lai nge ya lal khotin kanu pui moi lo takina trong khuma atuar ma sain tang tan ingam le in buzol thleng rok khopin kan ron dai tuna po hian hoza in rel don lo chu lo khero thu in tiam kamin nei ma lo chuan lal in hi in chua san kan rem ti don lova chuta at in sowani chuan in nun na kan zu a hau lowang lungmuang takin kan chipeng u naw te khan ral an do howa lu sei le lamjang ho puwa pha phula an dara khang hun layan thruai tu pa bera chong hanga kha kapan tuna kan lal kianga mong hung hi ani bok atia pasal tha al chema lo tong chuakin tuna china chuan mani se muala tin ma kan langa kan per tar hi ron pel to su intan nok sakin kan khosangai lova khosak po kan du hek lo tin kan ngam bok lo cheu nu naw reng phangin kan om rei ta nang mani hlaw ve mi alo tu cheu hei in man om boka tuna chuan kan zam to bik lovang kan tlangwal te thin lung po kan soi zoi ne to hle bok pasal tra chalna ka soyang khan in tiam kam na fel fai tak in nei ma lo chuan khuai in chua san don lo chutilova lulul in chua chuan kan ka pang cheu atia ai ne lal le pasal thare chu an ngoi ngal mai an tha po an tlang le ti an mel lan dana chuan a hriat the ai ne lal chuan a thai kan kira ke ni lam point ngoi kan chuang in tan nok sakin kan khosa to ngai lowang atia chalna ka chuan a ring lo viau na a ngoi a chu ta zo kani lal chuan a thai in du le cham ula in thu ani e atia pasal tha thlung ira chu ding chuak tharin ngoi rengin lal in chu a chua sana lal tualan thlen chuan lal fanu le ngun dong i chuan an lo mel khiau mai ti chuan ko chua lampan dingin ko chuan han chuang kai chu ai ne lal no khana chu a thin rim em maya cher treng chuai hian kan in do em ti khopa min ngam tui kan dowang kan in buat sai ngal bokang ralu mai ni lo winter lu thlengin kan khayang ati tun mayani chalna ka ten chunga chuan a thian te chu an kim thap maya chalna ka chuan le ka sanga mong hun puin heile kan buai na hi zual tul maya kan kholui ti mai la lal kep chara khuwa lungsen khuwa zong khuwa nuna hual him tura ngayang ai ne ho hi hetilama an ron lan thuai ka ring tlatani atia kola chuan ni e karin dan chiani keipo an lal kha in chir mela pu haulo an ngam le lo lang ro se atia midang ho po chu an lo bungat ngat mai chuti lain ngun dongi le anu chuan e an rela kanu ti mai chuan famo ni na kala chom tel theilowa engtin nge kan ti ang le atia chalna kanu chuan ningot mai ipa han kola ro rel tlana ngai ni atia ngundongi chuan lal in lampan dingin apa chalna ka pa nen chuan lo le tin ro an rela ni e ro han rel fak dan po ka thiam mang tlat lo chemte ipa la ka po kain thlung to hle ani thla do na liam to mai sia engpo ni sela chel takin om ram mang che iman tur te zong ipa khan kalo khol ruk thu te po a hrewe nge yang le atia ti chuan zanri ati an bar kham nuwa chuan chalna ka pa chong hanga chulal in lama bokkal le in an chung ko chanchina tanga tanin ngun dongi palai kal adu thu te a han soya lalpa hring lu ma chuan che heu keima ngei ka kalang ni ni han liam te se falam lal uvan turapo ka muchak le hrim ati ta ka chuan chalna ka pa po atha muang sot lal chuan ka pasal tha te ka hruayanga
khuai chu ka pasal tha chalna ka le thian ten lo veng sela thang tin kanu pui rowi lo rel pui donia kong eng ki ma ka ring tok che atia chalna ka pa po chu abungat ngat mai ti chuan hun le ni aliama ngun dongi palai kal boitlung lal hring lu mate po beidongin anon hoa chalna ka pa chuan apoi top lo chu ma ni fa te pasal khola ka chuan hriaman lek top lowang chemte lungai reng reng su engki ma thale vek mayang tin ngun dongi chu anema tin chalna ka thian te ho po kha an khuwa lungsen khuwa lal kep chara kholam panin an ho to a tin aine lale pasal tha te po kha an la re ang reng viau mai an tum ang tin thil kalbik lo le thalia veile meu chuan ngun dongi poi nau pa in an hlim ema du saktu nu le pa ai ma in nau pang atong hnem jok ome anulat lai ai mai naw han pai chu a mel po athajok hial mai heti lai hian muang taka an lain lungsen lal kep char khuwa te khan arun an to ka zia chu chalna ka thian te khuwa ti nani chu an in hal sakin poi soilo nun na tam tak an chipui te ngein an ron lak saka kulapo an kho channan afam ta ani chalna ka hian eng tin tak nga yang mo a thian te phuba la turin ral thuam fam kim ne chinza kholam apan ve nge yang le tlai kha chu kolale hau sa ta an lo langa an phur te ngatin chalna ka chuan lo bengal vat hau sa ta chuan chalnak khuan hununga run kan tok thut maya chinza lal koi te nge yan ni e pem pasal tha pasena khan marun fruain asilai mutuar lovin kula afam ta ani tuna chuan lal po kan nei to lo kan khuwa inding po to lo atia chalna ka te po chuan an tor pui tak zet awahan poi ve o engtin nge midang hoan khosak zel le atia hausa ta chuan falam lalwan turan bel ta ani keini ithian te ero in lalikan ron belang tin rilru kan siam felani hi atia chalna ka chuan atha e kulat hi nei athon ngai lowang lo ngai tak ro se chinza ho chu kan chimi thakang let ula tluang takin kan wang khuwa in ron loi lu donia in thang chungin aine lal kalova biange atia hausa ta chuan ati chi donem ni thinrimin an ho kha niya atia chalna ka chuan kong tanga lo chinza khuwa kan pan chungin kan lam hoya ke pen lo turin ka hil don ani atia hausa da point hial buain zia nei don lo ti ria in ngoi achu ta zo ka hausa ta chu zan khadria kina tuk zinga an tombuk lampanina kir le ta tin nani chalna ka po lal ina lu tin lalpa hring lu ma chuan kapasal tra eng thule hlange ni ta atia chalna ka chuan lalpa aine ho thomare wang viau maya ngai lam po thalove kanu naw kan chi peng te in kara in suat na sa tak thlengin kan kholui lungsen khuwa indingan halral vekani ome ka thian sabeng point kho channan anun na hlutak achan bok ngoi mai thei ka nilovani chumini wang chuanan mani run tu chinza lal thantlang khuwa so kawa hling donani ka thang chungin tlangwal te hian khuai uluk takin lo vil sela chumi ma chuan aine lal no khana kawa bema sa photang tin rilru ka siama tin lalpa ka thian te hausa te hovini khuan ron bel dona khongai takin lo lom thiam laka du ani atia lal chuan tereng mai ti chuan aine khuwa chui panang mo atia chalna ka chuan ni e chinza khuwa kan kholui te phuba kalak chungin chia na lo thleng pal the ka thang chunga ngoi lo chu chun zom turin kawa bema sadon ani atia lal chuan a huai sen thak hle mai ma sela I thu ni ro se dam takin lo le tang che ti in anin tha ta chalna kan ina thlen chuan anu pui ngun dongi chuan kong laka amamo tur engkim alo thun sak diam to film khuru tura anin cha hle nuwa chalna ka po chu achuak ta ani
Ukar ko nga zantum huna man nuwa ay ne ramval dai lu tina film kur maya. Dai po ngam lovin khothim huna nga ka meila anun ngam heklo. Sarep fip fei tak chu zan riata na thial chok choka. Apuar te tlak fel nuwa chuan khothimin ron nang chingin. Kholam nai hretin khuala chu dur khui maya. Khopuila chu arile dur thi. Muang chang le film khur takakal zelin leng len ar khuan nur kheta chuan kot chua chuang kaya. Khuan nung ngakin vai bela pakhulat lat mai. Ti chuan zan lai ar khuan nung aron khuang ta a. Muang changa kalin khochung lampanin. In thim lai zel chu in lal in tual a thleng chhota a. Lal kai ten rabri in lu a handi la. Lal nula mel thazet le pian thiam jet chuan kong lo honin. Mei nga chalna ka mela mu chu a thlek wang mai. Lal nula chuan. Kapa khualwal kan nei kanu nen khan lo tho chuak ro atia. Kumpuila matang chuan thom aron omzui ngal bok. Reilo te a lal nu pa te po ron tho chuakin chalna ka an mu chuan. Enge ka khuai ron ti don ka mel mai ni ti in phena nge aron ti changfak maya chalna ka chuan. Lalpa kan leido khuai ni ti ka hailo. Ma sila I thatna mu kan tur chuan mi a ka ni bik love. Ipui na karon dil don ani atia lal chuan. Kan hena tang hian pui nai mulovang alo ti mak mai. Lal nui ro chuan an pa chu in sum turin na lo khap ve thung. Chalna ka chuan. Kei chuan leido enin ka en theilo che. Thil dil du che poimo tak ka nei wangai khualo dai lut kani ti pa lal nu lam hoin. Lal nu za chi baile an ti tam da pa. Lal pa no khana chuan. Soit huairo. I soi zo ka khuai chua sanang che atia chalna ka chuan. Kalome lal pa. Kan kholui lungsen lal khuale twin runan to ka. Nu naw le tar chak lo thleng nan dim heklo. Salero an man chi alo nin ka ria. Ka thian sabeng kula chuan a khochan nan anuna chana. Pem pasal tha. Falam pasal tha ni thin pasena le mung lian ten chinza lal belin. Chinza pasal tha poitin khara point aron zui ve ngei ti ka hebok. Kei chuan nu naw le tar chak lo ho laka kut ka thak ve don lova. So chinza khuwa. Than tlang so ding le to ngai lo turin ka ngai sa doran. Tin an pasal tha te lu ka khai vek bokang. Chuta tak chuan ania. Than tlang kholama ka thang hlanin kan khuwa so him takin lo om se ka du. I pasal tha ten ral thuam fam kim nen kan lam hoin ke lo pen ri lo se ka du ani. Kan chi peng u naw te kara thisena luang tam tok to. Thate te ni om tlang u atia lal chuan. Chu zong ka thuan ni lo ve. Kalaka hel na sa taka chuak nge yang. Kapasal tha tlung irale aroma thin uri ka dang zo lovang atia chalna ka chuan. An du anu an top na ni nai hle ti na ni mai atia lal nu chuan. Chem tei pa kan tlangwala kha ha zu tal izuk don lovem ni alo tia. Ti chuan ha zu te chu han zuk vele no in ma chonin an thukhar mai. Lal nulangil nei ze chuan chalna ka puan ventlang thler chu muin khumpui lama aluta. Puan ventur tharlam lar mairon la chuakin aron pebok. Chalna ka chuan kalome lo nai te atia. Lal nu pa chuan lo thlir don ranin chalna ka chuan. Dam rengla khuanun vengin ompui chero se atia lal fanu po chu akhisak mai. Chuta chalna ka bok chuan. Chu zong chu inhena ka ngen le dil che ani. Hele zana rei don ta kakal to mayange. Lal nu za lo dam vong ang che atia. Luka kan ma hoi le in. Lalpa kanupuin fa keng ve to asin. Thathum hanral sela avei ve thei to ma na le. Nau sen ena ilo lan hun kalo thli renga. Dam takin le atia lal chuan. Ngoi te la ding lok te atia chalna ka po chu ding ve mai bok. Chuta lal no khana chuan. Chem te ani hi meichia zonga meiche mel thaber ka soi thin. Ngun dongi pasalani hi. Kong lakam mo tur han thun sakta che atia
lal nula po chu phur takin ache sau mai chalna kan khua a thlen chuan inding thar panga lai lo om bela in lamma pandinga no pangho chuan zui dalin ungun dongi dula naute om antia annui le dar thi chalna ka chuan lal in lam panding halin aine lal chu ka va beta a thantlang khua kan pan chung chuan in lo him nge yang atia lal hring lu ma chuan ati zia hle mai chalnak aine lal chu I dek fu hle aniang mo apasal thate in luling lutuk wanga ru koi pu mai chawani asin atia lal fa pa po lo langin chalnak irwalin thantlang lama chuan karon kal ve ange atia chalnak a chuan zaeng nakin loka ipa ai o tu turin aralaka lo tlupalta la dam chungin kain thiam theito ngai lowang atia ma se zaeng a chuan mai maya mi pafa te zongin dam re kan thalel hleine zui chekala tum tho atia chalna ka chuan hei chu keimani buaina nia local velo mai ro antile ngia la ma se zaeng a chuan chalnak min dan buai tum su ka thian te point zui che an tum tho pasal tha huai sen hnung zui tur hian mi pafa kan ni e atia anial zui du tabik lovani ole ni hun tha kan la neya ni thum tu ka kan chua ka hausa taka ka pahen zamanga te chung kwa kha atia hausa ta chuan ral hovina alu an lak du ber kha ania an mel mu tura omlo mun himlama an biru po ni mai the falam lal bel te zingan tel box silova an chin reng ka hello ti in alo changa chuti mek line aine lal in chunga ve thung chuan lal le pasal tha ten ro an rela lal pa no khana chuan chin za khuwa thlan tlang in lungsen khuan runa nu naw ho po an zuwa ha ulo mai an lal thenga zuwa lovin in po an hal sak vekani ome atia pasal thakol hanga chuan hean buainei thuk takatlingani lungsen pasal thain falam lal tlangwal nun na lak saka chumia tanga ir chuak ta khania lungsen lalin ngai dam dilin chachal le cheng rang phong khat nen nunna chan ta ri chung kuwa va pein falam lal khana lo pom ta mai sia falam pasal tha pasena le mung lian lung oi lo khan chin za lal thlan tlang kholal an bela thlan tlang pasal tha poitin khara hi pasena laina nai lo ni le zel ne tiang chuan pasena hovin lungsen khuwa lal kep chara khuwa chu an run ta ani atia chu ta tlung ira chuan lalpa hele kan ngak reita keni ai khote zo kut kan tuar masa rulle dan ngotani kalo ngai tu ani eng tiang malak zel chi nge ni don le atia lal nula tereu chuan utlung ral laka iwatlu rewange thing min fom pui tu turi omlo vai zongin ngai chen ka tap ni leng zan khuwa mai dona sin atia lung ira chuan ka farnu ral laka katlu hau lovang halo ti char mai chuta lal nula chuan kamang ka hilang cheu o tlangin cher chuan laita taka chimbala zam kala chumi chunga tlang chi pa mi pakhat ding chuan ading lam le veilama hian nau phir ako ki chuana chu tlangwal pian thiam takebula chuan ralu pahni ngot ain tung nge ani la chuan ka pa hi lo hui lo maya a hui chan po ka pa lula ka du wangani kan khuai thim cha mu maya in tinatangin lung chewan kai trap thoma lo chuaka thi sen tam tak aluang bok chu kamangani kapa pasal thate u ma ni ram wal china hian lim taka tual len idu to kang u nakin loka buaina na satak lo thleng thei ania kanin ven loka tulani kapa hira laka tlu cheta sela kadam chungin kadem to ang cheu atia an ngoi thap nakin dawa chuan pasal tharo ma nga chuan mang mai so boy tlung khuwa so dingle to ngai lo tura suwa sam ka du ani atia lal nula thi sen kai ngol zet ahuna nu nau duat thiam le tar chak lo thlenga chom dol tu akhono tina an ngai nat ron chuan thip takaron melin kamang kha kala soi zo lo chu tlangwal ke bularal lu chu ilu nge yani anti mai chu an meng phok na samai roma nga thin rim chuan
mang mai tia tho kangin lal in chu achua sana chuta lal ron rong chuakin so boy tlung lal ring lu ma son kan thin ti urviau ma se kan tan nok sakin an kho sangai lova chuti mai han ka hi ka hri ani atia an ngoi thapa nakin dewa pasal tha dura chuan kut thak masatu te an nia kan rul le tangai ni keni ai khote zo kan nia min ngam lo via wang atia lal chuan min ngam sal dan tep chu in mu ve ve kha pem pasal tharual ho khan mikol sen ve kan ni kha alo tia dura chuan anin rin man main kan met mit thei nge yang alo lati fana lal no khana chuan engpo ni sela kan u naw te an nia ngoi churi tha ka lati fana ni uluk takin kan zir chiangang atia duranga idani lo chuan chek tlak tlakin lalpa eng hian nge mo molta chele khoya ngei huai sen na zong te kha so boy tlung lal ring lu ma so lavini khur tam mayem ni atia pasal tha thang lian ma nga po chuan ni che ke chuan do nge ka du ani alo ti ve bok dura chu apong tual mai I do ngam lo chuan do ngam pasal tha kan ome tina chuak vele mak lalrin sa ang nge in thang lian ma nga point azui chuak ta bok chuta lal nula huai sen tak chu apa kiang aron kalin pasal tha tlung iralam chu hoin lal nula chuan utlung kamita tak min han ente imit menga I buai ruk na ka mu thei so khuwa so ding le ngai to lo turin mala ki hre ti ka hailo ti khan kapa chu kapa pasal tha pathum lai nan phatsan anga ka ngai ta a duat takamin choi tleitu nang le zel hian kapai phatsan du ani chuani thu ni ro se tin aral thuam nen boy tlung khuwa so pantala aral la ka lo tluta la inu puile ifa pa mel dang lam tur zia khu chul ro tlung liana mei thai fa ti adam chunga an ko e tur hi ngai ngam don em ni ati tarewa tlung iraril ru chu akal thui hle lal nula thu soipo chu dik ati hle bok tlung ira chuan lal kan neya kan lal ro reli kan zo mai turani ma se so boy tlung lal so ka hlau wangi ro chu ani love atia pasal thakol hanga point nie ke po chu ka ngai darani roma nga te khan tlangwal tam fe an fui kholo vek nge yang le atia lal chuan an du thlan nain run ro se ke zong in kut ka sile keni pathum chuan dam le tlang khata thile ruam khata kan ti ani yang chu atita a lung ira chuan kum khale chen sapui le ral kan lo be ho to tuna chuan ka chengrang po banalo hun ve nai don ta e lalpa min lo ngai thiam la nang po ya chang chuan ka dem hle thrin che wai sen tu le khuwa ra le sapui la ka hum zo turin min fuina sa ema a ko ya ngilin I thu po ka zo ma se min enkol chodan hian thi sen ngam na apol lek fo thi chu tuna chi a hian I pasal tha pathum tela ka achuak ta ni hi atia lal chuan ni e aram tang rual in ni chawa tanga kalo enkol dan chevin lo zir lova ka in chir tak takani min ngai thiamani yang chu so boy tlung lal ring lu ma soka ho em thina ani la khan min lo holovin min lo lava chu rem changa mangin in luling takin ka tal tir chewa engki ma poi zo ta ani engpo ni ro se thuak phim karin mit kan len tlanga ka pasal tha pathum ro rel thuk po khet huai tura in ngai phota tuna chuan kan khuwa le khuwa tlangwal te chu kan in then ta phak don ta ani hi ati chuai rai maya atu khuwa lo warin tuk thuan e rel hun om vela pasal tharualin lal in chunga zuan zuk fo po dura aromang le thanglin te mel aron lang ve talova lal su abei dong kher mai amalal chakle huai sen takni thin po tuna chuan beidon na in alu chil ve ta lal chuan kapasal tha tlunga le hanga ngun takin ngai tua ro kalakan hel vai zongin anni pathum tang ruali kan dang zo lova engtin nge kan ti ta kang le atia anupui chong thani tul to pa lo chuan tong chuak ngai zen lo chuan chemi pa khatien dom kun tu rem ni boy tlung pasal tha de tun huna hian kan mamo zia lang ta e tlunga olen lai ni boka irin tlak tlangwal pani ruaila kan buai ru zia hi va khil ro
pasal tra chalna ka khan chem teipa har sadruk na hi a hriat chuan atukhum cha a chon hau lovang che atia lung ira po chuan ka kalange zonale lua thanga ka hruaya nge kan lo len ma lo chu lo phim khurang cheu tin in lam apan santa a ti chuan atlangwal ngai nat zual pani le chu kovin thilom zia han hrila zona chuan utlung chalna ka ming chu ka kheto uro manga sop nek tu kha ni lom ni kan tan va po chia ni do nem moni le atia lung ira chuan kong danga omlo kan lalin an khuwa so ru na du si lova tin ka thian sa beng aro manga durale thang lian ma kan lakan hel ta sia an puina kan vadi langai ni atia zona bok chuan kan thang chungin kan kuai lo buai nuai mayang a engpo ni sela I thu kan hial ngai love kan zuin sia mange ti in nan chua santa a ti chuan I thum lai thangin an kho bo ruak rit lut tak chuan ngai tu atlang hle maya an ma loka pasal thra chalna ka ten chinza kholam pana an kal tur po an thom helovin ril rumuk takin an kal mop mai koi ni an thlen chuan ding ro ti fiak thak thom an ria chalna ka lungpui chunga in ring takalo ding kak ha chu mu in tlung ira chuan e ral kan ni love in puina dil tura lal tir te kan ni e tin ban phar chungin han naya chalna ka chona mita tak lo enin tlung ira chuan chalna in khorun tumin ka thian ten fun pui eran tum me ka kan lalin run chewa du si lova ke pu adu lo zinga ka tel bok kai na pha pui kol hanga point run chewa du lo ma se kan laka helna chuak ta ani ka thian sa beng ro manga durale thang lian manga ten in kholam hoiral thuam lek tumin tlangwal tam tak min tumin an ve hel me kan lalin chalna ka te thian za khan kan har san nan thiat chuan an tukhum cha min chon hau lovang tin min ron tirani atia kil tinatangin chalna ka te thian ho chuan ron chuak phak chalna ka chuan pasal thalung fingin do ti chak chua ka ring love thian teu kan tumram kan thla ka ngai do ne lalfa pa nang ni zong khuwa le ula kan lo kir le thuaya ai ne khuwa in mel lan zonga fel lovang atia lalfa pa za enga point riat thiam pui takin ole dam takin lo le leang cheu tin kholama an kir san le ta ani chalna ka chuan chin za pasal thari chu muang takin tual lo leng phot ro se tuna chuan ai ne kholam kan pan photang atia chuan tlung ira chuan ma ruain tiau kama zan tum to in bok te an khoa tlung ira naw ruai chuan che zung mai lung ira chuan chalnak in poina sataka kan lo to na kan lala in chirania o tuna chuan mel ma ena in en lovin unaw kan nile ta a kalom tak zetani atia chalna ka chuan ni e ral thuam leka mani chipeng te do fo hi thalem lovani ma se lo theilo thil hi chu om ve thin bok engpo ni sela in khuwa chu ka ngai tu a hle mai atia tlung ira chuan ke point ka ngai tua khop mai eng e ma thleng lo tura ngai la atia tlung ira le cheo po in ngei takin an ti du na chewa chuan khatia lal in chunga ati dana khan ngai damte an di le noa an him zo phian o me khokar konga jan ni le choma hun an man nuwa chuan ai ne khodai chu anin pal thleng ta a tlung ira chuan lua thang hetia kan thang bo thui khuwa thang nge nga engtin nge kan tiang thom la re em mai sia ka ngai renga thalo mai atia hausa ta chuan ni chi amai pasal tha pathum tang rual in tlangwal te fui porin lal in an thunun poni mai the karing sual tam lo to pang atia chalna ka chuan da hi hela lal in hnung lama kal khan te om mialem atia an veng vekang chuai chuan hetia kho chung lu top hi ani mai nangmani kan pur cheu hi an ring don lova ti hian zan ri abuat sai ula khuan hnunga film khur takin kho chung lo lut ula kenin kan ton buak tur kan an tong bolo loange tin kho chung lampanin kala an rin nang en lal chung kwa de chu ro mang le thian de chuan lo thunun fel diam to ti ruakin pon po chuak thelovin kol hanga chu an lo veng thlat bok kol hanga la chuan in miti dan mai chu
kadamanga kazalen huna inlu kalak lovale ati cher mai ama veng tu te chuan tri mai ani ma sila an pasal tharo manga chuan hial ngam der silo lal in chunga pasal tha pathum te chuan ro relin lal chung kwa te chu an phuar betlat maya tilai chuan tlung irale anaw te pani chuan lal in lamron pan chove ze lin nu pakhat chuan tlunga film khuro o aron tia tlung ira chuan an lua bu khum zau lal tuala tlangwal somni rual hi ral thuam kenga lo dingin tlung ira chuan lalpa idam thaim keima tlung ira atia aroma nga chuan kan lalu naw te khokong chu awan nai omve tlung ir min phat sanani khale chen sapui le ral kan lo be ho to boy tlung lal i hlau wangin kan lal ten om tak hian athlem lung oi che a chuan kan lal na ru kina tir chuak ta reng bok che tuna chuan mel ma ina ka en che ngai ta ni atia tlung ira chuan khale chen ka kai ruena nuai lo khosa a tuna mel ma enin min enang mo boy tlung lal soka mel ma ve thovan ma se kan lalin run adu lo mai ni nang ma ani kha enge mo hlawa tianga ruam manai kalpui tak ni ikol chem te kha tui ek zo to em ni mi pai ni ngai chuan ka in ringe tia ding kak tawin a cho ta mi maya chu vele tlangwal rual ho chuan ron hualin lua thanga chuan tol ro kung lian tol rang ro atia lua thanga tlung ira ke te an ti chuan zuam meu bik lo akianga amanga huai sen zona ala om ve bok tamne ma sela abo ma satua tran chuan re vekani roma nga chuan tlung ira at so duin min ringem ni tlangwal te u zangai phodo anun nakha lua ol sam taka chin hlum mai tan zonga ui ome ha zu kalo zu kange atia ti lai chuan lal in chunga tang chuan kapa tiaron aw thom chuan tlung ira thin chu ati saphat mai le afapa chu durat chuan abana ron kain tlunga lo nai ta che zu kan lo zu kang che inupui naw tram point ngai a ole to e tin a khi hui maya tlung ira chuan ani takmo lo ngai takro in lua kala don khop atia roma nga chuan soi chu ol tak turani hlen ero a harvia wa tlung iron in pedon nge inupui sarua kin kan ron chua don a hantile chia chu tlung ira chuan a chengrang chu le da thlain ban phar chungin lal kai train chu araparia lalin chung handai lu chia chu thang lian ma nga chuan lo chut hlu top mai anupui chu tre that lal chuan poi in van tok lian ta vele damin kuain chu asan hau lawang le atia roma nga chuan phuar mol pa in afong chel tu kan ni hi ngoi mai ro alo ti mak mai zanalo ni chuan tha engkul maya chalna ka te tan po film khursen harang tang le muang changa in siam tanin an silai hum tu te chu endikin anin pe at nuwa ko chua lam chuan panta a bok chungin khuwa chuan clear wanga lal tuala chuan mei pui mun ni lai eng chu mu in mi hring po panga lai chuan chiar thei lal in chung po chu eng tang bok lal in pia thliar pui kiang loka pumin tual zola chuan mei eng lo chuakin hau sa ta chuan pumina ni ngei don so pumina son tlangwal ho ten venan nei ngeya so kan bitum ma saber turani atia chuan khuan masaron khuangin film khur takapanin in thimlai zel chu in pumpo chu an hnai to hle tlangwal pani hian chengrang hum chungin puman lo venga mei puyan chena chuan muthulop lopin zu tuitling anin chhopte po chu an mu theya chalna ka chuan kola chewa in kuta kada e kan lo vengang cheu thoman chua man turani lova damman phu hek lo atia kola le chewa chuan an ti turan thria an che chuak ngal phat pum veng tu te chu in ngengin an buton laka chewa chuan a ban phata kola chuan an chengrang hum mor chu nget taka humin chewa chet la khun chu angak ta a chuta chewa chuan a thapui chuin an lu ve chu in tau tirin luru khiri chu zan rea chuan a ring kher mai mun thim la ya chuan da in chewa chuan an tho chuale ta ka
hei adam dok mai tin an bekaru ain tau tir lai chu amet khuara akhivur vur le ngal chuta kola chuan pumina khan omin omem atia achung lama tang chuan aine pasal cha kol hanga ka ome tungei ni atia kola chuan ilam tang kan ni tin kong chu han honga kol hanga chuan in lo thleng har love khoya nge chalna ka ber hi atia chalna ka chuan he ta hi ka ome engtia malak chi nge ni don atia kol hanga chuan lal tuala tlangwal pangamu hil so an lu lak tu thom nei hlek lovin an lu kan la ang lalin chunga hian me che pathum le no pangan kola ro mang ero nu thloi kiang aria nge ya ndura le thang lian mang a chau an ni to atia chalna ka chuan tinge ro mang a chu kan zuk re chua mai lo atia kol hanga chuan chu tak chu ka tum irule lal tuala tlangwal ho su iwat hian fai ma sa photang u tin film khur takinan pan pheya lal tuala lal inveng te an tha fai nu aro mang ri an lam panin an kal ta nga la nu thloi in an zuk thlen thlak chuan kol hanga chuan aro mang hian kan lal fanu hi it em maya kan lal fanu minga ko chuanga yang atia kola chuan ka thiam zong tak ti in kai tren chu rap ria aro mang chuan tunge ni alo tia kola chuan uma kan lal fanuin biak fal che adu tu ma karing lo uma nga mu kadu zulam ro u ti in uduran min tirani atia ro ma nga po chu ron thovin athil tone ro chu adu om lem lo kher mai cheba chuan ngonga tak lo rekin bang rituar khopina nem beta kol hanga chuan a vai lo fun tham sakin kola chuan a ka lo hup saka kol hanga chuan dim na tel hau lovin a ngong chu azai mia mai le a khai far tluk mai in chunga thom lo hrephak chuan nam tola lo dakina au chuak man lo hlau chalna ka chuan thom beng changi chua avai chuan kan hal na lang che tikhan lo om tha hle ro atia chu nu chuan a ban lau mai tak lalin lampanin an film khur tak zeta kol hanga chuan lal in nam tol khi an hol kokal don lova tap eng pola chuai lo bok kan tan che ta ol samang silai kaw sa dia min da ula ken kai tren ka bra prianga lal in nuaya panin om thunga abak zong lal in chung kan lut donani kan riam ka man ngal mai thei turin kan hum don nia atia anin ring ta mo tia chuan kol hanga chuan kai tren chu rabri in lal in chung la eng tang chu amel dana lalin chunga tlung irale anaw te pani an phuar hlom po chu awa mu thei to tap eng kianga duramuka khuang po chu mu in zoi sap hian tap eng kianga muka khuang so alulak masak bertu durani so tile nam tol chu po rik thuai rualin chalna ka chu azuang lut zoka dura chu le po ti man ei lovina ngonga an sa sak ngeng maya thang lian manga po che man lek lovin an siam zui ta bok chalna ka chuan lal phuana chu zai chat ngalin midangan phuana chu hausa tan lo zai cha saka tlung ira fapa tlung lian po mel dang laphian hlauti ria takin alo meng buai na samai chu vele chalna ka chuan pom kangin taite ipa thian pa kani e lau mi su atia tlung ira fapa po chuan thuoi takin chalna ka chu amel kalbok chalna ka chuan hlim sang alo nuin I him toy hausat me khan chom nung hluate chewa kolanen khan le ka sanga khuwa thlir ula atia athian te po chu an chengal phat mai chuta aine lal thin rim thu chuan banglaya kol chem chu phoi dok zokin thang lian manga chu asat ngal miala a mel mutla ka bara omlo lal in chung chu thi sen rimin achia thang huam mai lal chuan kala ka hel howi ka rod ral rai don atia lungira poron har chuakina beka tuai vuta chuta ron khi chuak huin chu lu fek fuk chu tin an in thing nara chuan lalin chunga thi sen kai nuai te chu rufain ruang pani de chu lal tuala the thla in tlangwal aromanga thun huai ho po an ruang la chuakin an lu an tan saka lal tuala an tlardul mai
chalna ka naw pomla adara bein amuhil siai maya lal chuan katupa chuan in ngana tla ka hre mai chiari chalna ka ko kha khamange lo lak sakto ti in tlung ira nupui chuan tlung lian chu lai namal chunga amutira lal nula po chengal sokina ma to ka abuai kher mai chu ta luwa thanga chuan kung lian khan min ngam ve tlat mai ka thina dam theilo ka hal chil don khop atia lal point danatum haulo zona chuan lalpa tu tenge ilaka helte chu ahantia kol hanga chuan kachiang khop mai mei cher buat sayang ule chengrang la hei kan hum kim thapa atia chalna ka chuan lal in hi kein kalo venga nge atia ti chuan in hal turin an thok chuak ta ani kol hanga le tlung ira chu aw lavin kan lal phatsan tu te lu kan khai do ne ti in anin chunga chuan mei charan vom kai ngawa silai puakin thlaphang mang ang orol chuin an tre chul mai romanga ndurale thanglian manga in chu halma sak bera an tanga khowar thlengin in kang chu ala al thale khomi puide chuan lavin khuwa chu an chua sana an laka hel ni an riat ang lu chu an la mak bok in somriat velai chu akang ralta in kang tuar tu tela chuan an sia lo molin khuwa chu kut ruakin an chua santa ani nililai liam nuwa chuan aine khuwa chu inding zani tha or omta a khomi puite point ngai ole toin nun phung apa ngai le to bok lal chung kwa po chalna ka te chuan thlen chilin lal nula chuan chalna ka chu a holo ti ria takin amel no theile tum khat po lal nuina khak nge lal nula la zambik heksu du thang turin nula puitling kanito pomlai ne ni zong ka hai bik love atia heng hun lai hi chuan nula tan pasal tha huai sen te hi an lo hlu e matin ni ti chuan ni enge moza an cham le nuwa chuan chalna ka chuan lalpa kholam kan ngai tu riau bok ne lungsen khuain runan to tangkhan ni le thaliam to a kami le sa te an la ni nge aral lawatlan darte ka hui kho man ngai ni min lo khethiam mai ni yang chu atia lalpo chuan khethiam tu ke chalna thantlang kholam chu panja in rel nai to em ni atia chalna ka chuan chu zong kan hun tona zirzelin ma kan lang chu engpo ni sela lo dam vong ang cheu hei ni po khothlang lama herliam tan to kan chuak trep to ang atia aine lal chuan kabuai na nasatak minti re saka inchunga kalom takazet isami ma engpo ka rollu tani point ipom turani ti in chalna ka samim chu chuin khumpui lama alu puya alo chuale lama chuan kong lakan ma mo tur engkim thun sakin lungrual takin anin thla ta ani tlaida ya chuagina thun phel ang parakalin aine ramwal chunga zanan tumtoya lungmun an pia loka korte tui thiang tak luan ri herna kiang loka bok te kho in alaya mei puyan sepa mei chen chu kil bia lain kola chuan makati deuh mai chu pahen zama nga ti chung ku a hi ani falam lalan belova khatiaral ho lo ran lai khan an mel reng mu tura om lo bok be masak to zinga an then om nai an tel bok si luai te mel po mu tu reng om lo kham makati ani atia hausa ta chuan kangai dana chuan mun him lama an rel rumanani karing pamangai fing takania kan lal ai ma khan ram chin po belzo kang an chung kwa hi an ladam kimrin nalian takkane atia chalna ka chuan engpo ni sela keni pali chu tu ma inchan bel kan tum turanilo thantlang kholam kan pan huna po tu ma afala omlo turani tin kholui lampo kan bi uluk hle ang hei zanare toa kan pi aral lok so kan rambal huam chungani maya am takin mutzai rel te angu ati ta ka chuan an silai side uranin mutzai chu an rel ta a jing khwalo war chuan chalna ka chuan a samim ibri puar la chu Kevin sarepa phor chuaka chumi nuwa faisa thak turin la chuak le a amonga puan ne ma thil in fun lian thatak chu an phela
anin nak chuan thi le dar le silai mu thanem tham tak hi alo ni athian te kovin hei kan vai in sem tlan turani hi achang hnem bik om lovin a in za thevin kan changang ti in an sami ma chuan a thun saka cheva chuan setuai han om le ngat se zong hon bol upafanuman chuka tuak nga ni mai tur ati fiam thuwa an khitha mai tuk thuan bua chai ngal sok sok in anin pe fel meu chuan ni po aron sang ve ta a muang changa barin an bar kham chuan vai bel an pakku hlat mai cheva chuan hualut photila thatharin ro pui kan rel don em niang atia chalna ka chuan apoi haulo nupui te kianga han pang chandan ka thiam thara atia hausa ta chuan aine lal nulalaka pang chandan po ithiam na ro e alo ti zawa an nui hak hlom ti chuan an puarte atlak fel nuwa chuan an kholam pan pokin an kal le ta ani cherluyan thlen chuan in sil thanda in an chak loka saki huk pap thom chu hria in chalna ka chuan khuak an la hlat hle na nga chewa hian ha mi alovin a thlen pui zo nge yang atia ani la chuan mi ring ve tho kania ha ve thei tho kani hi ka palena wang hian chaw theilo turamin ngai zia mai hi ka kham tan riau chalnak kola hian a sai thluk phot chuan keiman ko chua thlengin ka pu hoang atia kola chuan atha e chewa khalo man bet ula thom lo chua su se a thom anaro puisi tin sakhi huk na lam chu apana reilo te a chuan silaya puaka kolangen mu chuan fu in sakhilian thajet mai chu huk tuarin alum thlak na thingse kunga chuan anung jang ru so tliakin athodat data kola chuan pan hnain chewa mi pain thu iti tu toa isu lo ram ka beise ti na thian te chu aron kova sakhi chalian jet mai chu chewa chuan han choi china awahan lian ve o ai te deuh te om lovem ni a han ti chuan nui ham mai ti chuan kalan siam le ta a khua an hlat bok nen chewa meu po chu a chaw ve le deuh de thin nge ni a hei ha dap mai chewa chuan ni dang zong ain ka cholak ain ka sala kan nango tang le atia anui then tha hlom chewa alu khai pum bil don nia kolan na lo ti ve bok ti chuan khualu tin no pang ho chuan chewa chun zui dula tu na tangin min pa cheini main ka ria khoi nge pothleng tu kani boka chalna ka te konzolai keu dop mayang o atia chalna ka te tualan thlen chuan no pang ho in fiam le koi chong hoan lo om theu chuni in dam taka chalna ka mel anu puina han mu chu lom ti hria takin na dinga ami tui chu tling pambok ngundong I chuan chalnak ka wa han lom em fa ka hrin sak ma lo che chu khuai chua san to lowang che nangma ngain hun ka mangral tamta atia chalna ka po chuan ni e ikianga ka om reng to ang ti in lal nula lam chu apana in lo dam thamo han ti in ani po chuan dam that lai tak ani thu in alo chang bok an cha chan chu lian thaboka lal chuan sakhi chal ki hreu chu han te a ngil nga che chuan ngun tanga pel lekang hetiang em a sakhi chal le lian thai mu turawanga sin chalna ka pa in ma te a thau poi ngatilang chuan tham juk tling do na atia apa po chuan ni chia mai kan fa te hi zong khuanu hian a hual bik ria vania alo ti ve bok heti mek lai hian papakhat hian lui kianga indinin a in chu zam zovina hual tir veka indo kang tu po trang phel le ka sanga sa in hnuai chu wa lu ngai khopa hniamani afanu nola fel tak chuan anu nen chuk tu a huan siamin nian vui liam ni tina an ele in ber chu luilam sa nin chung ko pa ber chu afim khur em reng bok akha to kin sa alale fo thi chu asanu chuina po chu an chena tanga chomakal zet ani tlang pui tlai thim rualin chung ko pa ber chuan juk tuai ron poho in hlim takin an chana tuyan nai boka an khosak erel na po lungpui kara ni in anina tanga mau tluk thumna vela a om dai ni pa ber chu afim khur em a
zana an mu dona piangin lungpui chunga dingin khua chuan zia thi kong thu ruk siamin lui kong chu marlam hoina sial veka tu ma tlo po adu ngai lova chung komal chawa kho sama ni sela phangin an om ngai lo an mamo chuanin chunga kim thap mai ni ain saklian lutuk lova chuan nu pathum chawa kho sa an ni ya khodang pasal tha te poina an non mu mai thei ani lovang a chan po zam zo kungin anin sang lo te chu a hlia tlat wangani ma se lung lian ruk na chuan a tuam ve ni tin thova an mi hring pui te po mu an chak ve thin hle he mi te chung kwa hi tu te chung kwa tak niang mo heti lai vek hian chin za lal in chunga chuan lal le pasal tha te chuan zu inin mong an hung fara pem pasal tha pasena le mung lian po in la ve takan hoi sang hle katia hlotlin na nena khuan loilu khan ro hlutam takan hona ran rualan khom bok an ro lu hon te chulal tlon na na mangin tuna zet zong an lal po an thu nuai ne to hle a mingin lal ni na chau achang ta der mai ni chin za pasal tha poi thin khara po ain lulingin ama to ka thei ain ti ema chin za pasal tha kol za thanga phei chu an khotlang wal satlia chau an ngai to tlangwal ho nun chanjir tirin ni an vui liama pasena le mung liana huai sen zia chuan khua akha tlangwal ho poinan tlonin an kiang ani vui liam turin an zui ol lova ma sena kin loka chian narap thak takin an khua alaron deng don ti ero an resilo lal chuan lukai chola zu pui dot pa in tuna chuan khual pasal thani tolovin ka khua le tui dik tak pasal thrain ni ta e kemin choi moyang bokin in choi moi thiam ula solung sen ram chang thajet so ma thlirai dang wo min hlawa trai dar ho hi engtika man ding chuak le tolovang atia pasena chuan mi hlawa tlan cheto ania kan lam hoian ken ron pen ngam tolovang lal huai sen le fing kan nei chea I thazana nuaya kun hian khamti reng a don love atia lal chu akhi hui mai chuti lain chin za pasal thalung fing le mathlir thiam te chuan an khoin rel bol dan le ral ro rel dan chu an du lo hle maya ama ngai na zui tu tlangwalin tak pani chal lian le ro hlira chu zan khat ko rangin pasal tha kol za thanga chuan in riat le muangin kan lal le ka thian sabeng te hian phai tual hnim tang kaina nei lo ang le ka min ngai der chu nia an ma khuwa thlir hi atoi tak tak hle ani engtigai mo chuan kan khuwa hian belet kan tok nge yang tuna thom re hle ma sela chalna ka lungsen kho chua kha ka mi thala cham reng mai atia chal lian a poi karin dan chian kan pem pasal tha tela kan lalin an hlotlin nuwa ina bet hana samaya u hlu male u thura point lal kianga mong hungin man thliana sa hle ani ome nakin loka lungsen hlawa trai dar ta ho hian min laron beilet nge ya enge motak chu kan lama chondon ani atia ro hlira chuan ni e chalna ka khala dam tlat lungsen tlangwal po dam chuakan nuala ni ome chalna ka khana hui khom nge ya tin athrian sabeng te po an la dam bok atia kol za thanga chuan eng po ni sela nang ni hian min phatsan ka ring lova kan khuai na kina chuan pem san huna lo thleng nge yang chumi huna po lungthukim ngatin kan thure la tluang turani atia chal lian le ro hlira po chu an lo bu ngat mai chun zom zel tur